Chibai ule, Pathian khawngaihna leh a zahngaihna ropui tak avangin September ni khat 2021 nilai ni kan lo thleng ta. Lawmawm hle mai Lalpa chungah kan lawmthu awm sela. Kan zirlai Joshua kan tan dawn a. Tunah chuan a bu chhung thu chiah la ni lovin amah Joshua mimal chanchin tlem tlem a bu chhung pawn lama kan hmuh te kan han zir ho dawn a ni a, zirlai 86na a lo in dawn ta a ni. Kan thupui atan Joshua mimal chanchin tih mai hi ni sela. A pian leh murna ah Niminah khan Ephraim a Josefa fapa naupang zawkin a pa Jakob-a kut dinglam malsawmna dawng a, a pa te unaua lak luh a nih tak thu kan sawi a. Ephraim-a hi a pa lamah chuan Hebrai a ni a, a nu erawh chu Aigupta mi On khawpui thiam Potifara fanu Asenathi a ni a. A pa te unaua lak luh a ni chauh a ni lo a. An unauva upa berah hlan kai a ni kan ti a nih kha. Joshua hi chu Ephraim-a thlah ngei chu a ni tlat mai. Ephraim-a kha fa u a nih tak avangin Isua lo pian chhuahna tur hnam atana ruat ni lo mah se, an ding chhuak hmasa deuh a ni. Sawi tawh angin Isua lo pian chhuahna tur chu Juda hnam a ni a. Juda hnam rawn zik chhuah tanna chu Kalep-a enthlatu rinawm kha a ni a. Rei deuh mah se nghak rawh a lo thleng ngei dawn avangin tih ang khan a tlai pawhin a thleng dik tho zel a ni Pathian inpuanna chu Habakkuk-ah bung hnih chang thuma kan hmuh ang khan. Chutichuan Joshua chu Ephraim-a thlah a ni a, Elisama fapa, Nuna fapa a ni a. Elisama hi thlalera'n awm lai khan Ephraim hnam puipa a ni nghe nghe a ni, Numbers bung khat chang sawma kan hmuh ang khan. Chutichuan Joshua chu Ephraim hnam tihna a ni a, chu chu chhinchhiah ila. Bible-a a lanna hmasa, Bible-a kan hmuhna hmasa ber chu Exodus bung 17 chang riat atanga chang 13 ah a ni a. Sinai tlang an thlen hmaah Amalek hovin an lo beih tum kha a ni a. Hetih lai hian Mosia tanpuitu a lo ni tawh ni ngei tur a ni. Mosia'n Amalek ho bei turin a tir a. An zing a mi thlang chhuaka va bei turin a ti a nih kha. Mosia hian a ring tawk hle tih a hriat a, va bei la, naktukah tlang chhipah khian Pathian tiang kengin ka lo ding ange, a ti a. Mosia, Arona leh Hura te chu tlangah an lawn chho a, an pathumin. Mosia hian a ban a phar a, Pathian hnenah thua a tawngtaina kan hre lo va, Pathian tiang nena a ban phar hi a tawngtaina a ni. Tunlai pawh hianin mi tam tak chu tawngka ni kher lovin mi tan leh khawvel tan intihrehawm a, chaw te ngheiin an tawngtai a, tin ban phar renga intihrehawm a tawngtai te pawh an la awm fo bawk a ni. Mosia ban a kham a, a tlakthlak apiangin Amalek ho an chak a, Hura leh Arona'n a ban chu an chelhsak ta a, tichuan Josua'n Amalek ho chu a hneh thei ta a ni. Lalpan Mosia hnenah heng thu hi ziak a chhinchhiah a, Josua hriat a chhiar thin turin a ti a. Hei hian Josua chu hotu a la nih tur leh chumi hunah chuan Pathian chu a chakna a ni tih a hriat rengna turin a ti ni ngei tur a ni. Amalek ho hian Israel fate Aigupta atanga inral thuam hauh lova chhuak thlalera nunau nena lo kal duah duah an lo bei avang hian an chungah Lalpa thinrim hle a, kum tam tak hnuah an phu bala turin Saula chu a tir a, that chimit vek turin a ti a nih kha. Samuela pakhatna bung 15 chang khat atanga chang thumah Saula'n a thu awih famkim ta lo mah se, Israel fate inring lo sipai anga la inform hauh lo an lo beih avang khan an chungah Pathian a thinrim hle a ni. Mosia rawngbawltu Exodus bung 24 chang 13 ah Joshua chu Mosia rawngbawltu a ni tih kan hmu a. Mosia chu Sinai tlanga chhova a hnena awm turin Pathianin a ko va, Joshua hruaiin a kal ta a. An chhuah dawn chuan Mosia chuan mipuite hnenah, In hnenah ka lo kir leh hma chhuah ka lo kir leh hma chuan hetah hian min lo nghak reng ang che u. Ngai teh u, Arona leh Hura in hnena an awm hi tiin a chah thlap a. Tichuan an kal ta a, tlang chu chhumin a chim mai a. Tlangah chuan Pathian ropuina chu thil kan ral hmang mai ang mai a ni a, chhum chuan ni ruk a chim a ni tlang chu. Ni sarih niah chuan Lalpan Mosia a ko va, Israel fate hmuh rengin chhumah chuan a lut chho ta a. Mosia chu chhumah chuan lutin tlangah chuan a han lawn a. Josua chuan rinawm takin amah chauhin chhum hnuaiah chuan khawimaw laiah a lo nghak a ni. Arona leh Hura hote chu ni 40 lai Mosia'n a awm bosan hnu chuan rangkachak bawng no lem siamin an lo biaksan ta mai a. Kan hotupa ber, kan hruaitu ber Mosia lah asin kan hre tawh si lo van tia an lo beidawng nghal mai a ni. Ni 40 chhung khan Exodus bung 32 chang khat atanga chang ruka kan hmuh ang khan heng chhung zawng zawng hian Josua chu amah chauhin khawimaw laiah rinawm takin a lo awmin a pu Mosia chu a lo nghak thei a ni. Mipui zawk, hruaitu nei zawk an beidawn laiin ani chu amah inrinawm takin a lo awm a ni. Hei hian Josua rinawm zia leh rintlak zia a ti lang chiang hle. Kanaan ram thli thlaitu zingah a tel. Numbers bung 13 chang khat atanga bung 14 chang sawm ah kan hmu a. Mosia hova an pan mek Kanaan ram chu an hlat tawh lo va. Hnam tina mi pakhat zel thlangin mi 12 chu ram va thli thlai turin Mosia'n a tir a. Chung zingah chuan Josua hi Ephraim hnam aiawhin a tel a. Hetih lai hian a hming chu Hosea a ni a, an kal dawn hian Mosia'n a hming a thlak sak a, Josua a ti ta a ni, Numbers bung 13 chang 16 a kan hmuh ang khan. Kanaan ram va thli thlai tura a tirhna chhan ber hi a ram that zia va hmu a, an theirah len zia leh a bawr that zia te va hria a, A mi cheng te khaw awm dan leh an tlem leh an tam te, a ram chu ngawi a ni em, a cheng hnawng em, a ram a tha tak tak em tih te va hria a. Israel fate kea kal hah tawh te hnenah kan luah tur ram chu a tha tak zet e tia a that zia rawn report a, mipui chau tawh te chawk harh thar leh turin a duh a ni. An lo haw chuan Juda hnam aiawh kal Kalepa chuan mipuite chu Mosia hmaah a ti ngawi thuap a. Report tha takin a pe a, i han thawk thuai ang u khai, i han la ang u, kan ngam ngei ngei ang, a ti a ni. Mahse Mosia beisei loh ang takin a mitirh te zinga hnam sawm aiawh te chuan a ram chu a tha e, mahse a ram mite chuan lian em em a, an lakah chuan khau ang chauh kan ni. Anni pawhin khau ang chauhin min hmu a ni, an ti a. Chutianga an report avang chuan mipuite chu Tih harh a tih phur a hnekin an tap ta chuah chuah mai a ni tih Numbers bung 14 chang khatah khan kan hmu a. Mosia chungah chuan an thin ur ta em em mai zawk a nih kha. A chang chuan hruaituten an mite an hruai a, an thatna tur nia an hriat an tih te hi an chunga mipuite thin urna leh an tana hlauhawm lo thlenna te a ni fo reng a ni. Mipuite chuan hotu siama Aigupta-a let leh te an tum ta ut ut mai a nih kha. Numbers bung 14 chang lia kan hmuh ang khan Josua leh Kaleba te rilru na lutuk chuan an puan an pawt thler kawk kawk a, mipui hmaah zuang lutin en thla tura kan ram va fan chhuah chu ram tha tak a ni a, kan chungah Lalpa lawm chuan chu ramah chuan min hruai lut ang a, min pe ang. Nute tui leh khawizua luanna ram chu Lalpa chungah hel lo phawt mai ula, chumi rama mite chu hlau bawk hek suh u, kan chaw tur an ni mai, an ti a. Mahse, mipuiin lunga den an tum ta zawk a, mahse Pathian ropuina a lo lang a, a rawn chhan chhuak ta a nih kha. Engtiang chiahin nge hetah hian Pathian ropuina a rawn lan kan hre lo a, mahse Pathian ropuina chu Mosia leh Kalepa chungah, Josua leh Kalepa chungah lo langin mipui ten lunga an denna tur lak atang chuan chu chuan a rawn chhan chhuak ta a ni tih kan hria. Hetah hian Ephraim hnam aiawh leh Juda hnam aiawh chiah rinawm taka ding te kan hmu a. Heng hnam hnih te hi ram an inthen darh hnuah sorkar pahniha an insiam pawh khan a lehlam lehlama lal an ni ve ve ta a nih kha. Isua chu Amalek ho nena Josua chu Amalek ho nena indona atang reng khan indo thin pawh ni miah lo. Lalpa mite indona hruaitu kha a ni a, hmelma te chakna lam aiin anmahni tanpuitu an lal atang Pathian chakna chhuanga hmelma bei mi a ni. Indo laiin hmelma chak zia sawi awi a ni lo. Tia Lalpa chakna hmachhuana hmelma te thil tih theihna leh an chakna hmachhawn mi a ni zawk tih kan hria. Chu chu thlarau lam indona pawh hian kan mamawh em em a ni. Kan hma lam hi thim anga ngaihtuah tur a ni lo va. Hmelma kuta thi tura inngaihtuah tur pawh ni hek lo a, Setana chu min bum thei tur leh min tithlu thei tur a ngaihtuah tur pawh ni bawk hek lo. Josua ang hian hmelma chakzia thlir lo a, kan hnena awm Lalpa chakna chhuanga hma lam pan tlat mi kan ni tur a ni zawk. Biakbukah Josua a cham thin. Exodus bung 33 chang 11. Mosia chu Pathianin inhmatawnin mi ina thian a bia ang mai hian a be thin tih kan hmu a. Israel fate hian an riah hmun apiangah hnam tin indawtin an puan in an zar kual thin a. Riah buk pawnah chuan an buk kawngka atanga an hmuh theih theuh tura inbiakna puan in chu zar a ni thin. Chumi chhungah chuan Mosia chu Pathian pawl turin a lut thin a. A rawngbawltu Josua pawh a rual hian a lut ve thin a ni. Engemaw chen Pathian nen inbia a inpawl a an awm hnuah Mosia chu inbiakna puan in atang chuan lo chhuakin buk lamah a kal ve leh thin a. A lo chhuah rual hian Josua chu a lo chhuak ve ngai lo va, inbiakna puan in chhungah chuan a awm zawk thin. Pathianin Mosia a biak laiin a bulah a awm ve thin tihna a nih chu. Pathian ropui zia hmuhin a hrechiang ve hle dawn a ni. Chu chu hruaitu ni tura a training na pawh a ni a, a training na pui ber chu Pathian hriatna a nih chu. Mosia hruaina leh Mosia zirtirna mai ni lovin Pathianin Mosia biakna zawng zawng kha hre ve in Pathian rinawmna leh Pathian chakna thil tih theihna chu a hria a, chu chu a training na a ni. Chu chu kan tan a pawimawh hle mai, Pathian thil tih theihna zawk hriatna, lehkha a inzirtirna leh khawvel finna atanga a ral beih dan tur chutiang khatiang tia inzirtirna ai chuan Pathian hriatna a kha a ropui em em a, chu chu keini pawhin kan mamawh a ni. Inbiakna puan in atanga Mosia lo chhuak hi a hmel a eng thin a. Chu chu Israel faten an puan in kawngka atang theuhin an lo thlir a, ropui an ti em em thin. Chu eng chu a chuai ta riai riai thin a, mahse a ral tawp lai tak Israel faten an hmuh loh nan Mosia chuan a hmai chu hmai khuhna in a khuh thin. Chutia a ral ta riai riai thin chuan Mosia rawngbawlna dan rorelna chu dan dan rawngbawlna chu ral tur a nih zia a entir a. Mahse Israel faten a ral lai tak an hmuh loh avangin vawiin thleng hian an thuthlung chu ral lovah an la ngai tlat a ni tih Thawnhnih Korin bung thum chang 14 leh 15 ah kan hmu. Chu ropuina chu a ral ta riai riai a. Thihna rawngbawlna lunga hawrawp a ziak mah. Chuti khawpa ropuiin a thlen chuan thlarau rawngbawlna chu engti taka ropuiin thleng ang maw? Thiam loh chantirna rawngbawlna mah a ropui chuan felna rawngbawlna chu ropui lamah chuan nasa zawk em em tur a ni tih Paula'n min hrilh a nih hi. Chu thihna rawngbawlna a tih, thiam loh chantirna rawngbawlna a tih chu Mosia dan leh puithiamte rawngbawlna a kha a ni a. Mahse felna rawngbawlna Isua Krista a lo lang ta a chu nasa takin a ropui zawk tur a ni. Israel faten Mosia hmel eng a chuai lai an hmu a, mahse a ral tawp lai an hmuh loh avangin an thuthlung hi la ral tawp loh ah an ngai a, mahse chu chu Kraws ah a ral tawp a, thuthlung thar rawngbawlna ropui tak chu a lo chhuak ta a ni. Lalpana thu kan zatan mal min sawm sak rawh se. Amen.